Kan dawn ila Quena pu lo thleng chiah bawk a, a thutna la tu He department hian function kan han nei a, program kan han nei a, khual tha khual lian kan han nei hian thil engemaw chhe hle buatsaih sak hi kan nei thin a nia pawh engemaw buatsaih sak kan nei chu chu kan han sawi hmasa phawt a kan pu lo ding sela ka ring ang engmah in a hei hak lah sak deuh tur ten an thu a tunlai tunlai lawkah Bangladesh ah pawh Prime Minister nen an zin dawn a Heweniah hian puizir ho tur pawimawh tak mai an nei a, vawiina lo kal khawm ngat chu a veizual leh a hmang mek te, a veizual an tel lo pawn a hmang mek te kha an ni hrim hrim mai a, chuvang chuan chutiang lo kal khawm tur an ni a. A dang a department thawktute hian an phak tawk ang ang chuan Mizo tawng dik chungchangah hian thei ang angin hma an lo la ve thin a. Nikum September ni 10 khan Agriculture Department-a Tribal Research te bul tum bik deuh hlekin Archive Hall-ah Mizoram Journalist Association te hualin Mizo tawng dik bula kan officer awmte nen hian an lo sawi khawm a, a kan thei ang berin Hemi chungchang hian seminar a nia maw, ah enge ni workshop a nia maw, symposium a nia maw, an buatsaih leh dawn nia an intia chuan a hnunga kan chief em hnunga thu khan sawi pah pawh chu kan buang zui a, chu main ni sawm a ni mai kha tunah hian vawinia kan siam hmalakna ang a nih chu, chutiang chuan vawinia kan thleng thei ta a lawm hle a ni. Eh chutah kan han lawm leh zualna pawh a tul zia te kan hre chungin hemi hunah hian Mi tlem te tangin lang mai la, amah chu mi pakhat hi a za tel a sang tel a tin chu mai awh te chu nia vang in mi tena paper an buatsaih sak in an kawl thei a. Sawi ho tur leh workshop nei tur kual an mawi ho in a awm dawn a program ah khan. Hemi program ah hi tel ve kan chak reng chungin kan program dang ten min lo tel avang kan hotupa nen Chief Minister nen hian kan tel thei dawn lo kei pawh program dangah Tun lamah hian ka chhuah a ngai dawn tlat mai a, min hriat thiam kan han ngen dawn. Chutih rual chuan kan sawi tel duh ṭah erawh chu mi hrang hrangin an insawi, inthusawi te nei thil tih kha kan department te hian video in an lo la vek dawn a, thusawi reh reh kha. Chumi chu soft copy kan ti dawn nge kan copy a kha an officer te pawh kan department hotute pawh an lo hria sela, siam nen hian min pek ve a kan hun remchangah kan lo thlir ve thei nan. A ṭham tih ka ring a, chu chu kan sawi tel duh a ni. Hei vawiin mi ah hian kan pu berin a hman pui mai bakah hian mi pawimawh leh tul tak tak te in hna kalsan hi he hun hi rawn hmang a, a bik takin MJA te te hi helaiah hian kan han ngai pawimawh chu vawiin mi ah program pawimawh takin lo duang sa tawh chungin Chief Minister hovin Mizo tawng hman dik seminar kan nei dawn a ni tih kan han workshop kan nei dawn a ni tih kan han hrilh cheu khan in program neih sa te pawh Nangmahni pualin program siam te pawhin lo kan sel hial a, mi ngai pawimawh a ni tih kan hriat hi kan lawm em em a. Chuvang chuan Mizo tawng dik pawimawh zia thlia lo kal te kan ni a, chumi zarah chuan vawiina kan workshop ah hian hemi hmang hian Mizo hnami tawng hman dik chungchangah rahbi thar kan chuang chhuak mai ang tih hi kan beisei tlat a ni tih kha thuhma angin kan sawi hmasa duh a ni. German thu hma ka ngah ta duh em ka hre lo ni san vel in ka sawi ka hria an thla rum khawm mai ka pawh ni se tha e. chuan a hangin Mizo nu zai dan bik in seki nen an ni. UKC Rubinsangin zai turin a sawm a ni. Kuala workshop hmang an ni tih rual chuan Mizote chuan kan zaina ah hian khuang emaw seki emaw nen hian rimawi a hmang a zai thin kan ni tih kha kan hriat thar leh nan tan pawh tha khuang nen an nia nula zai thiam deuh mai ang kan staff an sak sak kha kan lawm hle. Tunah chuan kan hotupa kan Chief Minister kan khual lian ni bawk a hawnna thu sawi turin thu sawi turin kan sawm ang a, helai hma lui zawng te leh lawm a ti ang che turin kan sawm. He seminar hi pawimawh zia leh a thuah zia lan nan chuan kan chairman ve pawh khan Vainia tih te, ZZ tih te, Vaipa kha tih te kha hmang tam hle mai a, a thuah hle a ni tih kha a lang chiang in ka hria. Hetiang. He kan thlen pawh se chang a hre lo ang ka ti a, tin mi thiam rual te nen khan ram tan pawimawh te ni kal khawm a tum ka ti tak zet a ni. Nia, he mi thiam ka ni lo, a engah mai hman ka nei lo va, amaherawh chu Pathian leh mipui zara hming ka han khum ve naah hian Ngaih pawimawh tur leh ngaihmawh tur hi tam hle mai a. Chuvangin a remchangah leh ka tlang leh a la deuhah chuan ka ngam panna deuhah chuan ka sawi ve zauh zauh thin a. Ka thiam vang ni lo a, ka hriat thuk vang pawh ni lo a, amaherawh chu a tlang nawn lutuk a, awm lutuk hi a awmin ka hria a, chu chu kan sawi hmasa duh a. Vawiinah hian Keini Mizote hian ngaihmawh tur leh ngaih pawimawh tur hi kan hre lo reng reng a, kan ngaih pawimawh te kan ngaimawh tlat a, kan ngaihmawh tur te kan ngai pawimawh leh tlat bawk a, chuvangin a buaithlak ka ti a. Tin, entir nan na kan a hman duh te tehkhin nan kan hmang tlat mai a, chuvangin tehkhin Lo entir nana hman mai awm chi te pawh hi kan tehkhim tlat zel a, chu chu kan mithiam tak tak te ah pawh hian a chhuak tam hle a, chuvangin vawi ka tih vawiina hetiang hun kan han hmang tlang hi lawmawm ka ti a, thil tam tak sawi tur ka hre vak lo a, ka thiam bawk lo a, mahse. Dik lo zet kan hmang hi ka ngaihmawh a ni. Tia risk ka sawi chiang a nia, chu chu a nei mai a, a thiam ten a dik dan te kan la hria ang a, kan la sawi chho zel ang a. A tawng dik chauh pawh ni lovin mi thangthar lo kal zel ten a an lo dik theihna tur tan a punctuation te pawh hi pawimawh ka hria. Ka rinaiin kan Bible hian a punctuation ah hian hruai lo maw chu ka ti a, chuvangin heng te pawh hi kan mithiam te chuan heng selangin kan tawng tha deuh mai. Midang leh mithiam zawk leh hnam puitling zawk leh upa zawk te pawn an nei ve mang loh kan neih tam tak te hi an lo kal zel a, bo lohna tur atana kan tihchhiat vek hma hian siam that a tulin ka hria a, chu chu kan sawi hmasa duh a ni. I tawng a pawimawh zia chu a hretute kalkhawm in nia kan ni a. Pathian ina mihring te min pek ah hian a pawimawh ber mai awm nge aw, hemi nature thil tih loh ah chuan tih te a ngaihtuah thei a, tawng hi min lo be lo ta se engtin nge kan in communicate ang aw, hnam hrang hrang te, chi hrang hrang te, hei keimahni chhungkua ngei pawh kan ngaihtuahna te, kan rilru te, kan beizawng te, kan ngaihmawh te, kan ngaihpawimawh te, heng ang hi engtin nge kan express ang. Tih te hi han ngaihtuah hian a pawimawh zia a hriat theih a. Tin, hun kal tawh vawiinah kan mitthla leh kan pa lo lang mai tura kan thiam mai thei tura min han dah sak heng te pawh hi tawng tawng a nih vek mai a. Chutiang chuan a pawimawh hi a tam tak zet a. Tawng hiam lo se engtin nge kan inbiak ang? Means of communication awm chhun chu tawng hi a ni leh mai a. Chutiang chuan a tangkaina sawi tur tam tak a awm a, hun kal tawh kan record-na pawh tawng a ni a, kan thangthar inbiak pawhna pawh tawng a ni a, kan ngaihdan te, kan rilru te kan hriat zir tawnna pawh tawng a ni a, kan feeling leh kan duh loh zawng leh duh zawng kha dil loh zawng pawh kha tawng vek a ni mai a. Chuvangin tawng hi kan uluk a ngai khawp a. A awmze bo thak hian kan hmang mai dawn ni te hian ka hre thin a, chuvangin kan tihchhiat hma hian kan mithiam te hian siam that dan leh thangthar lo kal zel tur te min kaihhawi dan tur te hi an nei thei ang tih hi ka ring a. Rawt chu ka rawt ngam lo kei teh lungin han rawt tu tur in ka tling lo tih ka inhria a, ka thiam bawk lo va, amaherawhchu chu ka ngaihmawh ve a, chuvangin ka sawi tak ang khan ka ngam panna deuh leh ka tlang nelna deuh chuan ka sawi ve ringawt thin a, chutiang chu a nia, hei vawiinah a taka kan minister te leh a. Art and Culture Department-a thawktu ten an rawn ti chhuak chho hi a pawimawh khawp a, a pawimawh tak zet a, tangkai tak kan hman a, a thu laka la bawh zui zel te pawh a ni se thain ka ring a, chuvangin vawiinah pawh hian kan mithiam ten hetianga hun an seng ta sa sa eng emaw concrete decision ang chi deuh leh kan kal zel dan tur te kan siam kan tih theih nan te leh a buin thangthar te kaih hruaina tur tan siam a tul a nih pawhin chutiang zawng te pawh chuan kan inbuatsaih tul mai awm viau ka ti a, heng knowledge eng eng emaw ka han hmasawnna kawngah kan hriat thar tur te tam tak awm zel a, chuvangah pawh chuan history kan record dan tur te pawh hi a dik a tul a, fel fai tak hriat tak nakin zela kan thar te pawhin a an tih chhiat theih tawh loh tur ti mai nangin tih hmel hem theih tawh loh tur ang khawp te pawhin a dah theiin ka ring a, chuvangin vawi hi tangkai taka kan hman ka duh tak zet a ni. Tunlai hian nia TV te han en nilangin anmahni ka sawiselna leh ka sawichhiatna lampang ni lovin tawng lampanga a thahnem lo ngaite tan chuan ngaihmawh tur a tam tak a awm a, chuvangin chu ang kawngah te pawh chuan Engmawti taka inzirtirna te kan neih loh chuan mi tam takin TV kan ngaithla a, thalaite an ngaithla a, naupawhin an ngaithla a, khata kan la mang dang te leh kan tih ang ang kha, kan kalpui ang ang kha kan tawng a nihna emaw kan tih hlen anga kan hmang hlen ang tih te hlawm tak a ni. Chuvangin kan fimkhur a pawimawh khawp mai a, tlanglawn deuh Pulpit ah pawh kan hman te pawh hi ngaihtuah ilangin a fel ber angem tih ngaihtuah tur tam tak a awm a ni. Pulpit ah Pathian hnathawh niin ka hria a, a lawmawm hlein ka hria han tih te hi a tha em aw tih ka ngaihtuah a ni. A dalim Pathian hnathawh ania kan hriat kha chu Pathian hnathawh a ni. Kan ti ngam lo em mi? A niin ka hria a. An han ti hian kan pastor te leh kan kohhran hruaitu te hian a ti dal em tih te ka lo ngaihtuah mai mai a. Chuvangin lawm thusawi kan ba a ni kan han ti a. Lawm thusawi ka ba loin sawina tlak ka an ngai chuan sawi nghal mai sela a tha lo ni. Lawm thu ka sawi a ni. A thinlung takin lawm thu ka sawi a ni hi Pathian hnathawh a ni tih ka hria a. Chuan lawm chu ka sawi ni tih mai kha a tha lawm ni. Tin kan function ah te pawh hian lawm chu sawi tur hi chu kan hria a, mahse kan va haw a, a ti tha deuh hlekin lawm chu sawi duh chungin an hawng a, an sawi nghal mai awm kha a ni a. Chutiang chu kan ching hle ka hria a, chuvangin heng mai mai ah pawh hian Nakin zelah chuan kan tawng tha tak hi kan ti dal ang tih a hlawm khawp mai a. Tin, ka rin loh deuh deuh college a zirtirtute leh mi kohhran lamah pawh mi pawimawh tak tak te pawh hian tunlai hian tlema a thang thar deuh upa lampang ni loh hi chuan an hre tawh lo niang tih rin theih khawpin Mizoin zing chaw kan ei ngai lo va, tuk chhuat kan ei thin a. Tlai chaw kan ei ngai lo va, zanriah kan ei thin a. Heng ang te pawh hi kan tawng a tih hausak zel na tur tan chhinchhiah tur a ni ang em aw tih te ka ngaihtuah a. Tin, chhun chaw pawh kan ei loin ka hria, chaw chhun te kan ei thinin ka hria a. Chutiang chu zuk thlir let a, nakin zela kan tawng tih hausak zel na tur kawnga kan hriat tur te tam takin tam tak awmin ka hria. Vawiinah hian function-ah leh biakinah pawh vawiinni kan ti ta vek mai te enga ti nge ni ang aw, engtin hun atanga lo chhuak nge ni ang aw. Vawiinni ang kum na kal ta khan ka tih se chuan ka la hrethiam a, vawiinni han tih tlang nghal rawk mai te ang ten ka pawh hi kan tawng han a lawk. Hetiang khan sawi tur tam tak a awm a, puitling hun fe fe te pawh hian naupang hi an ti peih tur a, naupang te an ti mai mai a, naute te hi naute an ti a, heng hi kan chin kan chin than a, kan a hun taka kan tih tawh loh chuan kan chhawm reng ang tih te ka hlau thin a. Kan tawng tha tak mai hi a lem zo vek ang tih te an lawm em em a ni. Chutiang chu hriat tur tam tak a awm a, kei ai hre tam zawk te pawhin awm ang a, ka ngaihmawhna hi a rei tawh khawp mai a, ka sawi dan kha ka sawi zeuh zeuh mahse tih lang tak ka hriat lo a, hei vawiinah sawi tak ang khan kan department a concern ber ni awm tak pawh an ni a, tina hetianga seminar an rawng an ni a lawmawm ka ti a. Tin sawm tur tak tak sawm lo te pawn awm lo thei a, vawi khata tih zawh mai theih tur a nih ka ring lo va. Chuvangin vawi hnih vawi tum seminar te nei a, a buai inkaihtuahna te pawh kan la siam tul mai thei a. Tin hemi ah hian vawiinah chuan tumah hi kan bang lovin ka hria. Hemi inzir thar leh siam tha tura tan hian kan tawngkam hi Tute pawh hi tawrhthluk kan ching hle tawh a ni vawiinah hian. Chuvangin engtin nge kan kal anga, engtin nge in in a hmawr in bawk ang tih erawh chu ka hre miah lo va. Amaherawhchu kan ngaihtuah ve dan mai mai chuan vawiin hi a bul tanna tur lek a nih hmel mange aw. Zoram lu leh vangah mi tha tak tak, lampang vei tak tak te leh keini aia thiam zawk te tam tak an awmin ka ring a, chungte nen te pawh chuan la thu ho va, kan tawng tha em em mai, hausa tak mai hi kan tih chhiat hma leh kan tih thuam lo hma siam tha tura tan kan lak ta thain ka hria. Hei kan mithiam zawk te chuan sawi thin a, Shakespeare-a thu leh hla te a that em em lai hian Mizo tawnga han siam a, a Mizo tawnga siam har mah se langin a Mizo tawng khan ama thu ai tha thuk zawk tih tam tak awm ve a ni. A thiam zawk te leh sap tawng thiam zawk te chuan inhre tamin ka ring a, chung ang te chu a nih avangin kan la chhan theih lai hian chhan turin theih pa tawp kan chhuah dan hi a pawimawh ka ti a. Engemaw kan hemi seminar leh a kal zel turah te pawh thurawn tur tha zawk nei te ka tih khan awmin ka ring a. Chuvangin tute min thlahrung loin kan zavai ta a nia, sorkar ta bik pawh ni lova, mimal ta pawh ni lova kan tam thil takzet a nia. Tunlai khawvel awm chho danah hian Mizote hnam anga kan tan kan tan rual leh a bikin ram leilung fa te hian tan kan lak a tul zia hi kan hriat a pawimawh tak zet a ni tih hi hretlang ila vawiinah hian kan hriat loh danin rilru nei taka min run te pawhin an awm a ni. Chuvangin chung lakah te pawh chuan kan fihlim a tul a. Tin, kawng tinrengah kan intodelh a tul a, tawngah phei chuan intodelh tha sa, lei tha sa kan ni a, chuvangin eng emaw engti zawng mah a tih chhiat emaw tul a tha lo va, hei South tawngah te pawh tunlai hian slang eng eng emaw pawh chawp chhuah a tam hle a, hei a mi hlun deuh te leh a South tawng neitu heng hi chuanin an pui hle a ni. Mite an chanchin pui chhir ding in ka ring a, chuvangin keini pawh a tlai hmain theihpa tawk chuan siam that lai ngai lai zawng zawng te siam tha tura kan in buatsaih a tul a, chuan vawiinah hian a lo kalkhawm zawng zawng te hian a lawm thusawi chungin department agriculture department hotute chungah He thil pawimawh zet mai kan hnam hnuk a nihna thur tak awm thei. Leh khawvel intlansiakna art and literature ah te, art ah te, fine arts ah te hetiang zawnga kan intlansiakna nasa taka min tanpuitu tur siam thatna hun a ruahmana seminar an rawn ruahman hi a lawmawm ka ti a, a teltute zawng zawng Rawn tel zawng zawng te, thahnem ngai taka rawn tel zawng zawng te chhe vawi ka buk chu a. He seminar hi hlawhtling taka kan hman theih turin duhsakna ka hlan chu a ni ka lawm e. July ni 11 khan Ram Thianghlim Palai Team Speaker in lehkha min rawn thawn a. Chuta lehkha min rawn thawn ah chuan rawnna chi hrang hrang hi rawn nei a, a rawn hnam dang tawng, Mizo tawng oblique hnam dang tawng a rawn ti a. Chumi ah chuan Mizo tawng a hausak theih nan mahni tawng ang mai kan hriat tawh hnam dang tawng te hi seng luh dan kawng a awm em a rawn ti ni ber mai a pakhatna. A fing hmasa leh thiam te nan tin te kan hman zel kan tawng atan a pawimawh tih te, insilfen leh incheina tih te rawn na rawn nei a, hla thu leh hla thluk tih a rawn sawi a. Hla thu leh hla thluk ah phei chuan an hla thu tawngkam nei bik te hmang dik tur leh Pathian fak nana hmang tura hmalak ni se, chapchar kut ah leh Mizo kan nih kan phochhuahna chi hrang hrang ah te hian Mizo hla thluk a Pathian fakna hla sak te ka rawt a ni. A rawn ti a. Mizo hla thlukin Mizo fakna hla ka phuah a, a satu zaithiam pawh an awm a, ngaihthlak chin chhin the ni tih kan hrilh nghal bawk che ni hian a mite chuan min hriat tel na ni tlat mai a. Chumi vang chuan kan tawng hmang hian rawng nasa takin kan bawl thei ni tih pawh hi kan inhriat a pawimawh a ni. A tawng dik ringawt ni lovin vawiin hian a puan dik lam a puang dik tur te pawhin lo kal hnem bawk a, an sawi mai mai kan duh chu nizan leh tunhnai news ah pawh Thenkhat thubuan ai chuan Government New Capital Complex hi a la ri reng a ni. New Capital Complex awm tawh lo nia. Secretariat, New Secretariat an tawh a, khang te te mai mai te kha nimila te pawh khan puan mek lai te khan thenkhat chu khan an in phone nghal nawk nawk a thahnem mai i na a. Kan puan dik lo chuan mi kan kawhhmuh dik dawn lo ni. Chief Justice of Guwahati High Court khan niminah khan New Secretariat Complex ah High Court hmun tur te kha a en a ni. New Government Complex ah ni lo khan Government Complex thar ah ni lovin chutiang te te ten te chu a hmun hma kawhhmuhtu tel in ni tlat mai a. Vawinia hian kan department hotu ten a sawm tur awm ang ten sawm kim hle cheu ka hria. Tin chumi bak a ziak lama ram tang te pawh kan sawi ang khan MJA lama kan hotu te pawh member te pawh engzat in lo tel bawk nen hei hi thahnem ngai takin hman i tum ang u tih kha an bel leh ṭal tu a ni. Lawm chu sawi na nei turin ur biak a sawm ila ni. Pu Chairman, hei vawiinah Mizo tawng dik hmang tura workshop department kan buatsaih min ti hlawhtlingtu leh chanvo nei tura kan beisei zawng zawng leh kan misawmte min hruaikhawm saktu Pathian hnenah lawmthu ka sawi a. Program kan ruahman a mawhphurhna nei te, chanvo nei te engemaw zat kan inruat a. Tichuan Pathian in hmanrua tana kan beisei min pek te vawiinah in rawn tan a vek hi lawk awm kan ti tak meuh a. Kan Chief Minister zahawm tak Pu Hawla hi a tul em em a, nu leh pa chan chang a ni a. Kan program ah hian kan beisei ngam meuh la chu ṭawng kan va ti dek dek a Pu John-a hnenah. Kan va ti dek dek a, ziak han ziakin han thlen ve phawt ula ti a, chuan kan va ziak a, chuan a tuk deuh maiah khan a remchan tur thu, min ho theih tur thu kan dawng a, kan lawm em em a, ka inbuatsaihna kha kan phur a ni, kan phur em em a, tichuan vawiinah min rawn ho thei a, kan workshop min rawn hawn sak thei hi Chief Minister duhawm tak chungah hian kan lawm em em a ni tih hi a ba ni lovin lawmthu a sawi a ni. Tichuan hei kan Minister hi kan workshop min hosak a, a hawnna inkhawmah te min chet sak loh chuan kan ti a, ani pawh a zin lai kha a ni a, Calcutta awm laiin kan zuk bia phone in e kan dam anga thei turah min lo ngai ta cheu a ti a, hei a rawn thei remchang bawk a. Chuan hei kan Secretary Pu Ar Lalvena pawh lo tel thei a, kan department hotute pawh ti hian kan program pawimawh takah min han uap thei te hi an chungah lawmthu kan sawi a, helai Director atanga mi kan emaw te min han indah thla leh deuh ta ila. Tichuan kan subject kha pawimawh em a, committee te thukhawmin uluk takin kan duang a, resource person tur te kan ngaihtuah a. Tichuan, a mawhphurtu turte workshop director tur atan Doctor Ralal Thanmawia committee thukhawmin kan ruat a, kan beisei a, hei a rawn thei a, thu vang a piah ber a saw. Tichuan, resource person atana kan ruat Pu Si Chhuanvawra leh Pu Chhuanliana BVT te an ni a, an rawn thei bawk a. A mit te tha mang lo Pu Chhuanliana phei chu ni ni thum kal dah khan kan inhmu a, office ah lo leng a, a thei lo mai ti kha kan hlau khawp mai a, ah eng emaw chhiar ngai leh ziak tur te phei chu tin 14 point te khan han ti lian vel kha a ni a. Chuan dam takin tluang takin mawhphurhna pawimawh chelhtu tur te a rawn tan up thei hi kan lawm hle a, lawmthu ka sawi a. A piah lamah chuan target group kan siam a, committee in uluk takin kan ngaihtuah a, mipui hnena thupuang darh thin tute, mipui hnena thupuan tur ziak tute, electronic media mi kha pawimawh berin kan hria a. Zonet leh LPS hian ro langsar em em phawt mai a, helai local ah hian All India Radio leh Doordarshan Kendra hi chu a lian law law an nia, pui law law kha an nia, rilruah hian awm sa an awm a. Chuan All India Radio Aizawl station a thawk te leh Doordarshan Kendra Aizawl station a thawk te leh LPS leh Zonet bakah khan tawng leta film chhuah thin ho Rem Family kan tih te Sailo Enterprise kan tih mai leh dang dang engemaw zat kha an awm a. Kan hriat ang ang te pawh kha a bik takin Kan sawi hmai leh pawh min lo ngaithiam lo. Kan sawm zawng zawng chu kha kan lehkha in hmang a in hre mai turah ka ngai a. Kan ngai pawimawh chuan mipui hma direct in kan kal thei lo mahse mipui zirtir tur leh mipui tana puang chhuak tur kha chu nangni ho kha in ni a. Film te in let ling a, film ngaihnawm tak tak te amaherawh chu khang film ah te khan Mizo tawng hman dik loh thangthar tena an a dik a maw an tih an Ngai an neih mai theih tur te hi tam tak hi awmin kan hria a, chuvang chuanin khang neuh neuh Mizo film a Korea film kan let ania maw, khulai biblical film kan let a maw a enga pawh kha khang reng rengah te pawh khan fimkhur taka tawng lettu te pawn an leh a, a tawng hmangtu te pawn an hman chu a, chu chu tam ber chu mipui ten naupang ten kan lo en thin nia vangin khang kha kan target group te ania chuan kan sawm cheu a. Vawiinah hian in lo kal a, lawmawm hle a bik takin kan sawmna cheu hi min rawn chhan theih chuan engzah nge lo kal theih chu min rawn hriattir thei ula, a remchang hle chuan in lo an chungah advance in lawmthu ka sawi a. Tichuan helai hmun phal taka min hman tirtu Information Department Director leh an officer te leh staff zawng zawng te chungah lawmthu ka sawi a. Tichuan a tu lam anga department lampang atanga phurtu kan ruat Refreshment te, reception te leh helaia kan electronic equipment tul ang ang ti tura kan han intel ve te a rawn tan a, va tha takin mahni hma a an bung chat thei a, an za chungah pawh lawmthu ka sawi a, tichuan ka thiam ang tawk ni se in za chungah ka lawm e. Tawng let tu ten an hman rim deuh mai Lalpa le tih hi My God Oh my God tih kha kan letling a ni mai thei a. Mizo aia hausa hi kan awm angem aw ka ti a exclamation sawi chhuahna tawngkau chhe hi hnam dang hian kan nei zat hi an nei ve ngem aw ka ti a lam khat chi te lam hnih chi te lam thum te kan nei a kan hman dan a zirin lam li te pawh kan nei a ni chu chu sawi ho lawk teh ang kan ti a a chhan chu tawng leh tu tan chuan a pawimawh khawp mai a. Hnam tam tawng thenkhatah chuan an hmui phun rual kha in ngaihtuah a, in tawng leh hi ka hrethiam khawp mai a, in thiam hi ka ti em em mai a, ti dawn ila ka thiam reng reng lo hi in thiam in ka hria a. An hmui phun rual tur si khan tawng thenkhat chu exclamation sawi nan khan sei deuh hlek a awm thei a, thenkhat chu lam khat chauh a awm thei a, My God ti chu lam hne ni ta a ni. My God, hmui phung phun mit tur chuan kan tawng a pahnih chi kha la ta ila. Aw, Lalpa le ti chu sei dih mai nia. Tunah hi chuanin Lalpa le an ti ti tawh mai naupang hian. Chuvang chuan Pu Chhuanliana hian a rawn sawi tel lo bawk a, a bul tan nan engte nge lam khat kan nei te Ti khan sawi teh ule. Pakhat chu oi ti ni mai a maw? Chu lo chu a ti te pawh nia nga a dang awm em? Oi le chu lam ni. Aw a ni le enga? Ni lo ve, ni lo ve ka sawi chu Mizo tawnga lam khat chi a tam vak lo va, lam hnih kan nei nual a, engte nge le? Karei! Sawi zel u, sawi zel u. E khai! E heu! Oi ha! Oi ha! Oi ha chu naupang deuh pe lo e. A dang? Khai aw! Aw, a tha khawp mai. Kan ngaihtuahna kha hmang ta ila. Lam nih chi kha khatih chi pawh kan nei nual a ni. A nih leh lam thum, lam thum, aw lam pakhat chu Mizo, Mizo tih dan a ni lo. Pakhat chu Mizo tih dan a ni lo. He leh khing mai mai. Ka rei lek. Oi ka rei. He khaia. Heuh nu ho in va sawi lo ve. Oi ka nu. Oi ka nu tih hi hmeichhia chauh in an sawi tur pawh ni lo va, mipa pawhin oi ka nu an ti tho nia maw? Aw khatiang kha kan ngaihtuahna ti zau ila, kan tawng hi hausa a ni tih hria ila, Lalpa leh tih ringawt mai kan ti kan ti lai hi Remfamli te, Sailo te leh a dang dang ho pawh kha in lo hman thin tawh kha. A tawp tawp a, amaherawh chu chutiang chu kan nei a ni tih kha kan hriat theih nan a hawn nan workshop hawn dan kha kan sawi liam liam kha workshop lai a ni ta a ni. Pu Chhuanliana tunah chuan kan sawm ang a, ani hi a chanchin sawi tam ngai lo va, PVT tih khan a tawk em em mai a ni, title amah nei ve ringawt mai a nia, sawm ang u. Pu Chairman leh Chief Minister leh Art and Culture Minister leh thian duh tak te u, hei u hma a zawh tur kawt a upa nih vang chauh mai min rawn hmang ve rawk mai a, ka chak hle chung siin dik tak chuan ka inthlahrung viau a ni. A chhan chu tawng hi a harsa em em a, thiam hi an inhmu mang lo niin ka hria. Kainain Hall-a kha tawng tha tlat mai a, ka thiam lo. Zoram Sanglian kha chuan vawi ruk lai vawiin ni a ti. Titi deuhin a nia sawi kha chu chhiar kha kan chak vak lo a, tin, Pui ka ti em em chu va mi vak thawk a mawng tawih tih ang chi ka nia. Independence Day ni atang khan ka mit thei lo hi a na ta tlat mai. Hei tunah khan ka hmu miah lo chu ti hian khi tah khian eng a awm tih chu ka hre ve chauh. Helam hi ka hmang a, a phir deuh lo a, chuvangin a tan culture a An hmeichhe pakhat hnenah khan a lianpuiin min chhut rawh ka tia, hei point 16 a ni awm e, hei ka chhiar titih sawi titih dawn a niang, eng khaw leh tawng hi tihna a nia, tihna a nih hi kan hre lo tlat hian ka hre thin a, chuvang chuan engvangin nge hei hi a lo chhuah a, Engtia tih chi nge thiang zawngin a chhan kha kan zawng vak zel mai a, entir nan rawl thar, rawl thar, mahnia pawh Mizo Language Committee ah kan inhnial titi mai a, thiam puipui khan rawl thar alawm. Kei rawl atanga lo chhuak a nia, thenkhat in ina rawl thar an rawn nei a, rawl thar a lo mahni tan lam lamah khan kan tang tlat mai a, a dikna 2 leh 2 belh pali tih ang em kha a awm si lo a, tichuan mahni tan lam lam tan thoin kan haw dan leh ta mai mai a, chutiang deuh chu ni tlat mai a, chuvang chuan. Kei hi chuan a dik pawh ka hre bik lo a nia, rawl thar ka ti a, rawl pawh ka ti lo, rawl pawh ka ti lo, rawl thar ka ti mai a. Heng te pawh hi vawk hniak chu a zawn ngei a nia nge fur lai khan. Amaherawhchu kei chuan Pekin-a vawk hniah zawn ka ti tawi tak mai a. Chutiang chuan ka lama a chhan hrilhfiahna ang deuh hi kan ngaihtuah tlat mai hi pawi ka ti a. Upa in hei hi a ni an lo tih an lo hman dan a kha hmang mai ila khelawk pawh khawi laiah mah a khelo khelawk a ni mai ni. Ka sawi chiang thiam em ka hre lo. A lehlam hming a tinge sa um bur kan tih. Inzawm tur nge tur lo pawh hriat tawh mang lo. Khelawk hi chu kan zawm ang em tih a ngai ngai lo reng reng. Chutiang chu ka tan dan ve deuh a nia. Tin, hei ka sawi tum hi mahnia hemi chungchanga kan han sawi ho deuh a, hman nghal theih tur ngei deuha sawi ni se an tih avangin tam lem lo ka tum zawk a ni. Hei hun hi tukin tih turah tukin zing kan ti fo mai hi a chuang a liam hle. Tukin kha chu zing a ni tho tho tawh a, amaherawhchu tukinah khan kha tukin kha thil darh dawn ila tukin zingah te pawh chu a tih theih ang chu. Amah chu tukin han tih satliah maiah kha chuan tukin zing belh kher kha chu a chuang a liam deuhin ka hria. Tin, vawiin tih vawiin ni hi Kohhran zawng zawng hian a ni deuh a, chhim lam Kohhran hian an ti uang loin ka hria. Ka hmuh dan leh ka hriat danah chuan vawiin an ti zel deuh a, ka fak hle thin. Keini lam hi lo vawiin ni an ti tluk. Sunday sikulah phei hi chuan kan vawiin ni tawp rup rup mai ka hre mai a. Zanin tih tur pawh dik tak chuan tun zan emaw nakin zan emaw kan ti a, hei hrilhfiah na ni thin. Tin nichin aiah nachin hei hian tunlai hle in ka hria nachin tia naute zingah pawhin awm ka ring deuh a, kan fimkhur loh vang nge hei hi ka hre lo, hemi nachin leh nichin hi chu nakinah ka la sawi tir zawk ang a, tin naktik aiah naktu tu, nakzan aiah naktuk zan, kumin aiah tun kum, tun aiah tun hun kan han ti kher kher te hi. A chiang ta bik nge maw ni? Tun han tih mai aia tun hun hi a fiah ta riau em ni ka hre lo va. I hei nichina ka sawi hmasa tukin vawiin zanin nichin nak tih tih ho kha chu thumal pakhat vek a piah ho kha chu nichina mi hrilhfiahna ania i Vawiin ni te ni deuh rup zel mai a, khang kha chu nak tuk zan te chu nak tuk zan tihna chu nak nak zan a ni zawk a, a hminga hi kan thel a, a hrilhfiah nai kan sawi thin ni, chu chu kan sawi duh a nia, nachin chauh kha lehlamah chuan thumal pakhat a ni. Amah chu hemi Nachin leh Nichin hi sawi ka duh bawk a, i hun sawi dan hi mak deuh maiin a lo awm a, Mizo upa ten an rawn siam a, a tawp lama in a awm chuan tun a sawi deuh a ni. Chumi awmzia chu vawiin, zanin, kumin, tukin chu chu a tun vek a ni. Tin, a bul lama ni a awm chuan ni hun kal tawh, ni chin, ni min, ni zan, ni kum tih angin chu na chin chu awm tawh lo chu ni chin a nih tawh chu. Sawi kan awm thin a nih chuan hman tawh lo mai teh ang u. Mizo tawng pawh ni lo, Korean tawng em ni ka hre lo. Tih nak a bul lamah bawk nak a awm chuan lo hun lo awm tur tih na nia. Chu chu hei nak tu, nak zan, nak dip, nak thai, nak kum tih angin. Tin helaiah hian mak deuh maiin Hei mal ho tupa sawi hi ka hriat deuh nia i. A ni hming nei lo mah ila, hapta kar sawina hi vawiin atangin ni sarih hi a hming bik kan lo nei a. Vawiin, naktu, naktik, nakthai, nakthiam, nakkun, nakdak, naktuk tuk, naktuk tuk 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 tih ang mai mai Amaherawh chu khami a ni sarih thleng thleng kha kan sawi pha lo deuh a nih pawhin nakthai thleng tal hi chu a ni lina nakthai thleng tal hi chu rawn sawi uar thin ula nangni hian a tha ngawtin ka ring nakdak nakdak. Kan tar lam a ni hun kan sawi lai khan kan resource person khan in hian present a sawi a ni tih kha dik khawp mai a. Mahrawh chu buaina kan nei ta a ni. Radio ah te, Doordarshan te leh local channel ah te pawh vawiina thil thleng kha zan ah kan puang ta a ni. Chuan khan hi past tense a nia, hian hi present tense thil kal mek a ni ta a ni. Engtia lam tur nge liang ngaihdan chu ka nei a, in ngaihdan le e zana in puang ta a chhun lama thil thleng kha. Vawiin khan tih tur nge vawiin hian tih tur? Vawiin kha la kal mek a ni lo ami? A hun a zirin chawhma lam khan, chawhma lam khan tih chu. Aw, chutah tak chuan e vawiin chawhma lam khan, vawiin chawhnu lam khan, vawiin tlai lam khan a dik vek a, tun maiah khan a matter of second pawh ni se la maw? Pastor ni ta ni tun maiah khan a la dik vek. Mahse vawiin khan ti ringawt chuan a dik thei ta lo a ni. Vawiinah khan kan la awm mek a. Chuvang chuan thu kan puan khan editor tan tan pawh pawimawh khawp mai a khan puan tur. A chu chu ni deuh va ni chu amarawh chu a nia kha a la kal mek avangin A hun kha sawi a tha ni. Vawiin khan tih ai chuan vawiin chawhma lam khan dar chumi-ah khan ti ni chuan a dik thei ta ni. Chu tun maia ration pass pawh kha tun maia hun kal mek pawh kha khan a ni thei ta ni. Amaherawh chu vawiin khan ti ringawt hi a awm leh zauh thin a, kha kha a dik thei a nge. Aw a dik kal zel maw? Kan sawi lem chu lai chu ti zui lo tan tha khawp mai. A a vawiin hun bik a ka sawi ta ila maw? Vawiin chawhma khan. Aw, vawiin chawhma khan a dik. Vawiin chawhnu khan a dik. Vawiin kha kha a dik. Zing lam pawh khan a dik. Thimhlim pawh la dik tho thei. Tun maiah pawh khan khan kan la ti thei ta a ni. Maw? Tunah hian kan tih chuan thil kal mek a ni ta a ni. A, ka chhuan nei la. Aw, mah leh mah hi ka ngaihmawhna rei tawh khawp a, kei chu ka ngaihmawh hi Pakselna tih ang reng, bawm dah bawm tih ang reng velah hian ka chhuah tam khawp mai a. Mah leh mah tih eih chhi tel leh tel lo hi kan sawi pawlh deuh a. Min lo ngaidam ula, kan Chief Minister leh kan Minister te awm lai hianin kan kal dan hi nichin khan an sawi zawk a, i rawn ti thei ngem an tia kha lo mang hi hman pek a ni. Indintir, min dintir rawh an ti a ni. Thenkhatin a lo hmang dil lek lek a. Heta ka chhinchhiah dan hi chuan in lo belh tawh nia chuan in in haw in tiam tawh mai thei bawk a. Heta chhinchhiah a lang chinah hian All India Radio atangin 20 an lo kal a ni. An thahnem hle mai a. Khawngaih tak hian han ding teh u. AIR palai zawng zawng kha e a e lo hle mai. DDK atang hian Heta lan dan hi chuan pasarih an lo kal a, in belh nge in kiam tawh ka hre lo va, khawngaihin han ding teh u. Paruk aw lo awm e. Zonet atangin pasarih an lo kal a, in belh mai an belh tawh mai thei a, khawngaihin han ding teh u le. Khat leh thum li nga e a kiam tawh zawk a lo zonet tih tho si chanchin bu kha an thiam tawh aniang e. LPS atangin paruk an lo kal a, pung nge an kiam nge ngai khawngaihin an ding ve teh u. Pali a awm e. Remfamli atangin pali an kiam nge ngai pali a la ngai. JR atang hian JNR atangin JNR hi nge lam pung kha? E aw JNR atangin panga han ding teh u le pali la awm aw a lawm awm e. TLC video atang a ni le aw a lawm awm e. IMEM atangin pahnih lo kal a la awm em? Aw a lawm awm e. Heng heta hei hi electronic media bik an ni a, vanduaithlak takin kan sawmna hi hmu lo an lo awm a, Sailo te leh a dang thenkhat khan chu chu an rawn lang thei tho em? Sailo dang midang lan awm em? Electric electric media e a lo awm e. Chuti chu a liam tawh te nen chuan 52 electronic media in kal a ni lo awm hle mai. Print media hi chanchinbu mi hi chuan an tul deuh hlek a then chu an awm tawh lo vang a. Print media hi INPR lam tel lo khan print media bik hi 15 an lo kal a, kan hawnna inkhawm thleng kha chuan an kal belh an awm mai thei a, ni hi chu a then chuan liam tawh mai thei la awm zawng hi Pu Robert-a te pawh kha an chal hle na han ding ve reng reng thei se. A lo awm e. INPR hi pahnih angin tah hian a lang a. An ding ve teh u, Pi Lianthangpui te kha. E, mah chu lam tawh ni maw? Lo awm ve. A bak a hi tlem azawng kan awm a, kan vaiin kan register chin hi 74 a lo awm hle mai. Pu Chhuanliana sawm leh a. Mah leh mah chu mah tih hi chu dik tak chuan ti tura sawmna a ni zawk a, chona ang reng deuh nia, va kal mah te, va en ve mah te eih chi tel kha nia, mah erawh hi chu ti lo tura hrilhna tawngkam nem a ni, ti suh ti aiin ti mata che. Tiin nem taka tawng na nia. Hei hi kan chawh tlat mai a, mah hi mi rawn hnial pawh a ni lo. Mah hi chu a ni lam, a dik lam, positive lam a ni tih a chianna chu ni mah suh ila, mah a tel chuan suh kan tel leh thin a ni, mah suh tih hi. Chuvangin hei hi. Tawng leh tu lam film leh tu lam khan in duh leh in ma a in duh leh in ma a kha hian a tha khawp mai. Tin ni tin chaw zinah ho an sawi tawh a kan sawi leh tawh tho ang a tuk thuan leh zing chaw zing chaw chu hrilhfiah nan tuk thuan kha chu a hming bik a ni chaw chhun chhun chaw. Chhuna kan ei zawk kha chaw chhun a ni. Zanriah tlai chaw chu marawh chu a chhin a hrilhfiah nain sawi nuam kan ti zawk tlat mai te hi pawi ka ti thin a. Hming kan neih that teh reng nen. Tin, chutih lai chuan fak hi hmartawng Deuhin ka hria ka hre dik emaw ka hre lo, an fak deuh vekin ka hria mah lo chu chuan an thei apiang hian fak mai emaw ka tia ka hre dik em ka hre lo a, an fak deuh vekin ka hria a ni. Amah chu keini Mizo kan ti bik ang a, ti chuan chhunah chiah kan fak a ni. Amah chu chhunah chiah fak ka ti lo chuan chawchhun ka fak kan ti ngai leh tlat lo. Chaw ka fak kan ti erawh chuan chhuna a ei kha a sawi nghal leh tlat ringawt mai ni. A chhan erawh chu ka hre miah lo kan tih dan a ni tawp mai ni. Aw chawfa hun te kan tia, chawchhun fak hun kan ti miah lo. Mak deuh ania helai nei hi. Chaw ka fak kan tih chuan eng ang kawng pawhin chhunah a ei nia tih kha a hre nghal mai ni fak kha. Amah chu zanriah te chuan fak ngai leh si lo. Tin hun leh vuah hi. Engtin a? Ma kha nem ngawt lo, ka ma che. Ah, chu chu ne. E, a tam lutuk khalai chu. Chu pawh nem ang tih kha ni ziah pawh si a khalai kha. Khalai ma le, i nupui mak le, tuna ma ka sawi hi chu a inang lo. Ah, spell inang te chu la ka sa, zu ka sa, in ka sa. A tam lutuk khatiang kha chuan khatiang ka subject sawi lai bik a mi lo kha chu a tam lutuk. Mizo tawngah hian ka ka chhiar ve dan a lam thum nei hian aw lam thum tih rawp pathum nei hian awmzia pathum pali ah chang chuan panga te pawh a nei ang. Mak tak a ni. Lei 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 tih ang reng mai mai te tam mai. Amaherawh chu kan sawi bik ah erawh kha chuan tuna mah leh mah ka sawi hi chu lo leh rawh a tha lam leh positive leh negative lam pak chauh a ni ka sawi. Engtin a? Aw aw chu lah chuan sawi a zau lutuk thei ang. Tin bun leh vuah hian Kut leh ke hmawr a khim leh a khum lam hi chu ka sawi duh rih lo a, kut leh ke hmawr lamah hian thil kual chhuak chu ih kan bun a ni. Pheikhawk, mawza, ngun, zungbun, sana tih ang reng hi kan bun a. Tin, vuah hi chu A bel a bel lam deuh ania niang a, hei mai thing hawng te tarmit te hi kan vuah ti ta thu a ni. Mah chu tunah hian tarmit hi in bun thuak mai hi chu a hrehawm hi ka ti thin a, tarmit hi chu kan bun lo, kan vuah a ni tah hian a kual chhuak lo a, helai hi hriatah tha ka ti ngawt mai. Mahni inah pawh ching ila chhan chu tarmit vuah hi kan tam tak mai a, naupang te te pawhin tarmit an vuah a tih mahni inchhungah hian tam tak chu a sawi theiin ka hria. Ka tupa kum sarih mi lek tarmit an tlawh tlat mai a, a rawn vuah hawng a, Tuamaw khan tarmit i bun e lo a ti a, aw he tarmit an bun ngai lo, vuah a ni ngai lo ka ti a, ta tang chuan tuina an rawn sawi phawt hian tarmit i bun e lo an rawn ti, bun lo ka vuah i vat zel a ka lo awm khawp mai a, chutiang deuh chuan inah hian khang mitina tuk thuan tih ang reng zanriah tih ang reng te pawh kha a hman chawp thei a ni. Mahni inah hian hmang ila tam tak chu hman theiin ka hria. Tin, tunlai hian ka mut a chhuak ni lo in ka mut hil a chhuak an ti tak mai te. Ka tui a hal ti mai lo a, ka tui in a hal han ti kher kher hi kan uar ta riau a, kan sawi chiang sawi chian kan tum lutuk emaw ni zawk ni. Hei pawh hi in lamah naupang hian an uar zualin ka hria. Hei hi sim a tha in ka hria. Tin, chutiang, khatiang, hetiang han tih turah hian chutiang ang, khatiang ang, hetiang ang han tia ang kha kan belh leh ta. Chuvang chuan kei Lalzuia Kawlni hian a ziak hrang ila chu chuan kan lam double lo deuhin ka hria tia chuti ang tih chuan chutia ziah hran chuan chuti ang ang. Tih chu har tak a ni lo. Ka ching ringawt mai a, chutiang hei a lar lutuk vang ni maw? Chutiang ang kan ti ve fawm a, sawi zawh khan ka ti dik lo a ni tih hi kan hre nghal leh a, a lar lutuk a, hei pawh hi sim ah a tha ngawt in ka hria. Mi tam tak hian nan leh tan tih mai tur hi nana, tana a chhan ka hre miah lo a, tana, nana kan ti a, hei chu tan leh nan hi a tawk khawp mai tih kan sawi duh deuh a. Tin kohhran tawngkam ni maw? Pastor upa hian I lo tawngtai ila an ti zet ta mai a, i lo kan telh chuan ila in a tawng tur a ni lo. I lo a nih chuan ang emaw ang u emaw in a tawng tur a ni. I ila kan ti duh hram a nih si chuan i a bula i kha kan paih ang a, lo tawngtai ila lo. Ila tih khan a kal theih tawh a ni. Hei hi Sunday School zirtirtu leh upa te pawhin awm ka ring a, Kohhranah hian tawng kan hmang chhe khawp mai, kan uluk lo a emawni, kan eng emaw avang hian kan hawihhawm lua emawni a ka hrelo. Chu lawmthu lo sawi ila lawmthu sawi kan party te pawh kohhran tawng deuh viau che a ni. Chumi ka sawi lai chuan ka ziak lo pawh ka sawi duh a, UPC tawngtai na hi a tawp na hi anni chu Unitarian a ni a, mahse chuti chung chuan kan Lal Isu i hmingin ka dil a che an ti leh tlat mai hi Mizo tawng a dik lo a ni. Ka dil a hnenah i hmingin tih a tul tawh lo, dil mai tur. UPC kan awm emaw ka hre lo a, a thlarau lamin ka sawi a ni lo, min hrethiam hram hram ula, hei pawh hi Bakselna ah ka ziak tawh a, tuten emaw thlarau deuh mai an rawn ti a, e min ngaidam lo, thlarau lam ka sawi lo e. Mizo tawng ni ka sawi ka ti ang. Aw ka hriat phah loh zawk. Chu chu ngaihtuah ve mah lo an ti chiah a, kei chu engtak chuan UPC tawngtai na chuan ka amen ve ngai lo. A tawng dik vek lo a khar na dik tlat thei lo. Chuvang ka ti ve ngai lo reng reng. Aw, tin pawimawh ka tih ber pawl ka sawi chhuah thiam si lo. Pu Lawpa te ten thui zawk an ngaihtuah tana ka awh em em. Chanchin ruah pawh vawi khat chu ka ziak tawh a, ka aia thiam a ka hriat Pu Chhuanvawra te heng Pu Thanmawi te Rozama Chawngthu te hnenah te pawhin rawn leh lo hi ziak deuh a ka ti thin a, a har em em maiin ka hria. Rawn leh lo tih hi a tlangpui thum chauh lo chuan ka sawi ngam bik lo a. A sawitu a sawitu lam panna thil kha rawn hi chu ken tel nei transitive ni deuh a ni. Tin, lo hi chu amah a kha ka biak a kha a ni a ni. Hei lo leng a ka tingtang kha rawn keng ang che. Chu chuan a sawi fiah mai awmin ka ring a. Mahse tunah chuan rawn leng la tingtang kha lo keng rawh tih daih mai hi thawk thawk mai a mak tak takin ka hria. Hei hi sim a tha. Rawn hi chu a tlangpui thuah a vai chuan a ni lo mai thei a, a tlangpui thuah transitive a ni. Rawn keng ang che, rawn hawn rawh, min rawn hawn rawh tih zel a ni. Amaherawhchu lo hi mak deuh mai hmanna a awm leh tlat mai a. I intransitive a hman ni mahse transitive ah pawh khan hmanna a awm a, tingtang kha a rawn keng ta ngei a, ka hman si lo avangin lo la teh. Ka la ti ve leh ta tlat a ni, transitive ni lo si khan lo la teh kan tia, chung zawng a thiam Pu Robert ten nakinah nakinah emaw tun hnuah rawn sawi se. A nih chuan lo lut rawh. Lo kal rawh tih zawk tur tih na ni maw? Rawn lut rawh tih ai khan lo rawn lut rawh chu a dik lo hrim hrim. Lo lut rawh, lo leng rawh, lo kal rawh vek a ni. Rawn la rawh. Aw, rawn la rawh chu chuan eng emaw lak tur a nei ta a ni. Mizo hei ka ziak bakah khan Mizo Idol a Mizo Idol hi ka en thin a vel hi heng atang hian ka hre chiang vak lo Emily hi a awm em tih hmel hi ka hre vak lo a ngaidam la aw kei chu aw hmu e a chhan chu A chian nan khan an dik loh lai taka kha ka ziak tawp a, ka thawn ngawt zel mai. Tin, ka ngam tlak a, dik tak chuan chu Emily pawh chu ka la hre lo na, ka ngam tlak a. Tin, hei thu kuang chu pi an tih te hi a hman maw ka hre lo a. An dik lawk teh khawngaihin ka hre vak lo chu a. Ka lo awm e. Eng emaw an tawng dik lo ka hriat chuan chutiang zawk tur a ni ka ti mai. I huat lo tiraw? Hmanzanah pawh khan Luaithli i nu la ti a ni. Tu emaw khan Luaithli a nuk tir a, Luaithli a nia, chil thli, Luaithli thi a nia, thli chu luang ngiai ngiai hnam tihna ang a ni ang chu, chu chu luai thli kan ti vek mai a, ka pu hlawm pu lo pu huan luai luai thlipui an nul ngei ang tih kha thlipui tih kher kher hian aw pui khan a ti pui pui tlat mai a. I tisual ve man te an zawh tawh nia awm tawh si lo a, thlak leh theih pawh chu a ni tawh si lo a, mah chu hriat atan chuan luaithli mittui tihna mai ni, mittui luang diah diah kha an hruk khan luaithli an nul tihna a ni. Tin, nge hman dan hi ka sawi chak khawp mai, tunlai thangthar kum 30 a ni tawh hial ang. Tichuan, in ti dik lo deuh vek in ka hria. I nang nge nang nge lawm ang i chhungte tih kha maw? Khami tih turah khan tunlaia thangthar in i tawng dan chuan nang nge i chhungte lawm ang ti daih mai. I nge dawtah khan vak kha kal zawk nang nge lawm ang chhungte tiangin chulai chu kan sawi duh deuh a. Tin, emaw hi sap hian awr khat chauh an hman a nih vang deuh ni maw kha tia keini chu a tawp khar nan khan emaw la tel zel a ni. Lala emaw, Vunga emaw kal rawh se. Tunah chuan thangthar chuan Lala emaw Vunga kal rawh se an ti daih mai, Vunga an kal tir nghal chawk. Emaw tel ve tawh leh Vunga kha an kal tir nghal daih mai. Tunah hi chu hriat a tha khawpin ka hria. Luaithli kha chu ka sawi tawh a. I leh awt hi It hi chu ei tur lam leh hmeichhiat leh mipatna kawngah hian kan it a, chu chu hriat hran a ngaiin ka hria. Thil tha vak lo a ni. Tinge Tunah khan hmeichhiat leh mipat i ti kha Mizo chuan hmeichhiat kan sawi hmasa ngai lo. Mipat hmeichhiatna. Aw a ni mai thei e. Ni ke. Thil takah hian hmeichhia kan lam hmasa zel Hmeichhia a. vek aw. Sex ah chiah hian mipa kan hmasa. Chu chu. I it chu chu ei tur lam a ni. Mahse a tha vak lo ni awm e ka ti kan ti ti an mahni kha kan duh nghal zel deuh a ni. Awt erawh hi chu thil tha lam a ni thung. Awt chu mahse kan Bible ah hian awt suh tih kha awm deuh ro in ka hria kan pu te hian kan pu te hian an let tling sual em aw ka ti hial a ni. Awt suh tih kha aw chu chu it suh tihna ni awm tak a ni in ka hria helai hi kan sawi duh deuh bawk a ni. Tin, nimin khan Chawngthuaman min rawn phone a, tisual leh sual tih hi rawn sawi hrang hrang teh a rawn tia, tisual leh sual tih, sual tih chuan a hriat reng sual a ti tih angin a lak theih deuh ang a. Tisual chuan a hriat kher loh kha a tisual a ni. Kan Bible-ah bawk uire den hlum tur kha Lal Isua'n a ngaihdam khan kal la tisual leh tawh suh a tih pawh kha dik tak chuan kal la sual leh tawh suh a tih tur ni awm tak a ni. A chhan chu a uire kha a tisual a ni lo, a sual a ni. A hre reng. A hriat loh chu ni se a tisual pawh ni mahna, mahse aw ui le chu hriat awm tak a nia. Tin, hlawh leh hlau i Bible-ah in sawi nasa khawp mai a hlauh leh hlau kha nang in hlau. Chang hmun na tang khan a ki i hlau tia hlo. Chang hnih na tang khan a ki i hlo ti turah khan i hlau tia silai hi hriat a tha bawk a, hlauh leh hlo. Nuai thli kha maw? Hnam thiam thiam lo pawn a far thei. Amaherawhchu thli tih chu dik takin hei thil thli te pawh maw helaia aw a far te pawh awm a, chu chu a tawpa ka khar duh dan chu. Tuna kan sawi kha hmang zui thei ila ka duh ni. Chu chu a ni ka duh ber ni. Tam lo mahse hmang zui thei ila. I rawn leh lo phei chu thalaiin in let phawt tawh a ni tih hi hre tlat rawh u. In lo na laia kha rawn mai rawh u, in rawn na laia kha lo mai ula a dik mah mah dawn emaw ni ka ti bial thin a, chu chu Ka sawi ber laia chu hmang zui thei ila, hmang zel ila, film leh tute pawh hian rawn leh lo kha chu chawk hnawk hle hi ka hria ni he lai hi. Zai buan dawn kan maw? Chumi chu a lo zai na, chumi hla chu a rawn sa ang tih ka ni ta. Aw aw ni chiah e, khawp mai. A nih leh zawhna hun hi in hawng dawn em? A hawn thei tho. Eng nge nia duh hun hun a zawh theih? Zawk mai rawh u. Tunah hianin Zalen Zalen a thenin Zalenna tia thenin Zalenna khalai tak a te kha. Kei chuan Zalen ka ti, Zalenna ka ti. Zalenna ti an tih tur maw? A nih leh Sapel kan tia maw? Pe Pel Sapel maw? Lo ni se a nih leh khawiah nge maw kan sapelh te chu awm le? Pel kha a hman thei ang em tak a? Modification a awm lo thei lo kan tawng a danin maw? Sa ka pel a, ka sapel chu ka ti ang chu. Ka sapelh chu ni lovin. Pelh chu ni lo, pelh chu ni. Entir nan, entir nan, thil a ka zawng a maw? Ka zawng rawh maw? I thil sawn chu i va hmu em? Maw khatiang deuh te khan pe leh pelh kha hman thei. A nihna takah chuan kan hmang a ni mai a, thatchhiat thil a ni. Ka sapel chu kha a ni dan tur chu ni awm tak a ni. Chumi lai chuan han tla zet zuk ila, Chhuangi leh Effie an awm. duna thu dun ran mai khilai khian LPS leh Zonet hei hi hei hi in chanchin tharah hian Doordarshan leh radio lam pawh hetiang hi a awm fo a, han han lam chhin teh u tikhan Effie ding la khawveiin han lam teh le i chhiar i chhiar pak em i chhiar pak maw aw. Mi 15 an hliam a. An ni chin. Hliam tuar te chu damdawi inah an dah. Aw chhuak i han ti ve teh le. Enge ding zawk aw. Nang sar lar ve ve. Tunah entir nan inkan ang chi indo na Aw ang kha ni ta. Motor accident. Mi 15 an hliam a. Hliam tuar te chu damdawi inah an dah. Motor accident a ta se hliam tuar te chu tiin ka hria. A ni lo, a ni chuang lo. Tunah khan in tih hmasa kha dik a. I hei hi modification hunah a har lai pur tak a nia, a har pur tak a ni in tihsual tam em em a ni. A bikin local TV ah hian a tihsual deuhin ka hria a. Liam, hetah hi chuan liam tuar a ni ta a ni. Hemi, hemi pumpelh nana tha ber chu tuar hi editor lampang khan telh lo vela. Liam te ni mai se, tichuan an an a khi kha in ti sual ang deuh a. Editor lampang khan chanchin thar ziaktute khan tuar hi, tuar hi a tel chuan an lam dik a ngai a. Chuvang chuan an lam dik lo in vang chuan tuar tel lo hian a dik thei tho tih kha nge pu John? Aw. Khami a case ah khan accident thil a ni a, lam dan leh inbeihna hliam te report dan chhiar dan kha a inang lo thei dawn a maw? Accident ah mi 15 an hliam a, hliam tuar chu damdawi inah an dah a dik a ni. Hel leh Police an inbei a, Police in hel mi 15 an hliam a, hliam tuar te chu damdawiin an dah tih a ngai a ni. Kha kha chu kha kha chu dik chiah e, kha kha chu modify modification ve ve tih aw. Kan han tih taka chu modification root word leh modified word a kha hriatsan nan hei kan han ti a, kan chanchin tharah hian a dik lo tam deuh hlek a, example atan kan han ti zawk a ni. E tha a ka rin dan deuh hlekin enge in rin?